Lunglei tlak lam ram kang chu he thu bua chai lai pathian it lai darli thlengin thel mi thei alani lova ziaw mi ro chu aziom ta deuh ram kang hi thel mi ngai na om lova in ron kang kai tur te chu kan veng ani deuh bertiin lungleia kan thu don na chuan a soi chonudar thum vela khan chan mari veng in then khat chu kang mei hian a hliau man towa ma se hriat thei china in kang ero chu om chi alo kang mei chua chan tak hi hriat chian ani lova college veng atangin in rin ni chhun khan a in tran nia soyane tun thrileng awanga in khuwa khirna akal tharle hnuwa ramwak thrin antama chungmi te chuan kang mei hi anti chuak theini in kan thu don na chuan asoya khuwa asanga meisi hleka po kang mei chu chuak theidin hmuna ading reng ate khuwa thal em awangin ram kang hi a in man kaya pathian izi nga chuan mi hring tan a hlau om khopin aron kang towa lunglei tlak lam ram chu thel mi rual lovin akang zui ta ne kang mei chuan a lai hi khamania hei hian thel ati harsa zuala kham ko asane ma wangin meilam sial hlei thei anilova kang mei dar zel tur hi ven harsa hle khopui chung ron kang tur chu kang thel tu tele mi puin an lo veng ani de ubera abak ti thei a omme ulo bokane heti lai hian luang mual chan mari le zo tlang lama kang mei dar zel tur vengin khama meilam an siala chan mari lam hi voin chnuwa khan an ve na sat zual lai ane heba ka hian lunglon tlak lam chu aron kang pheyang ti hlau ombera mi puite chu an thlabarin an chiai hle ma se chena in aron man kai te ni lo chuan chiat na dang a thlena be seyom lo tiin kan thu don na chuan asoyane kang thel tur hian fire department in lirthei man thei pathume movel chau anneya ina kang kai tur ven ko nga chuan tangkai hle ma se ram kang thelna ture ro chuan abei tham hle thalwa ek char lai tuiwan lai tak ani boka wangin kang thelna tur tui thunna harsatna antok boka mimal lirthei tui choi thrin te chuan a thlonin tui hi a thei angin an phur khoma mi puinol puita nero kang mei chuana in azir lo nen lo thlira lowin ralrin mai lo chu ti thei atam lo hle kang mei thel tur hian Mizoram Chief Minister Puzoram thanga chuan Indian Air Force azuk puna kang thel dan tura hian ruwa manna siam ngalane lunglei DDMA man mo thutkhawma lunglei fire station a thok tu te puibom turin fire and emergency services aizol atangin kang thel lir thei pahni le a thok tu pasari ten lunglei hi an pan mek ti chu soi chua aneya tuichoi turin second battalion MAP tanker manbel ni se tinan relane fire department hian mihring chena akang kai tur anven rualin IAF in ram kang aron thel ta emo thel lova amit theita ani chuan he harsatna hi aziom thuai abei sei omane lunglei tlak lam ramba ka hian tun thral chungin rei ek tlang chu nasatakin akang towa ramngo hum hal lam kan ngai sak lo na chu kan tur mek aizol khopui tuilak na ber tlong lui chu tun thra lai hian za a somnga panga velin kumsang ni som pakwa tanga chutin tui atlem towa lunglei lama tuiwang chu tun kang mei chuaka an harsatna pakhatane champhai tuilak na ber tuipui luya chuan kumsang nia khan tui ho chakzong chu second khata liter zali vel ania kumsom ni hnu kumsang ni le som ni pakhata chuan second khata liter som thum pariat chau a ho thei towa champhai tui mamo phushutura tui ho chakzong ngai zat second khata liter som li chu a phato lobane haider rual lova thil lang chiang chu akum telin Mizorama kan tui na te akiam zela kan lui lian nei abikin kan tlan bera kan mana tui atlem chhaumeka tuitlak niam chakdana tanga chu chuan tu na tanga kumsom ni aral le me chuan Mizorama lui lian then khat chu thalain akang chatvek towang ti hlau om khop paneya tuin dai lo na hi kan boina lian ber tur animek ti po achiang hle bokane lo halba ka kumtin Mizoram muntina ram kang hriat turoma
aphun lama Green Mizoram de ya ni khat tha kan seng ve trok bok kan thing phun la chu en kol zui lo an ni deuh fura wangin andam chhuwa kemti hriatani lova Green Mizoram de ya kan thing phun dam chuak za ta hian mumal taka chin chiana statistic am lo wangin soi thei ani lova tuina kiam ze la tangin atam lo hle ang ti chu rin a harsalo thungane tuina hum halle ram ngo hum hal hi thil kal kop tlat tania kang mei chu chuak pal thei ni te me ma se kumtina kan to thin dana hian malak na tur om ti ro chu achiang hle hal tuam lova chuak tur khopin kan ram sigle sa alumin alaro lova atam ber hi chu kan ven thei ninalang khwarel hian damkho chuana tan min mamo ve ran pa lova amamo tu zok chu mi hring te kan nia kan nun na nar poimo tak ani mia wawangin en kol le hum hal konga policy thazok kan nei te po ahun ta hle engpo ni se atho ni na tan barmalam hoi chole dai te ang Jakarta khopuya ASEAN thutkhawma thurel khelzui don ta ila he thutkhawma hian Myanmar sipai hruai tu minong hlaya chu ASEAN ram te chuan kong sang sangin ankara tharum thona ti top turte ASEAN ram palai te Myanmar ram chunga lutira in rem na aom theina tura in biak na nei pui tuata na mang turte mi pui mamo puina chok lu rem ti turte le tun buaina a anman te chhuwa turin antia ASEAN rotna hi democracy sarkar national unity government chuan athlop thu apuan pialama sipai hruai tu te chu ramphat san tuwa puang turin andune minong hlaya hian tharum thona are theina tura malak chu atuma mase ati hlo tlingin arinom lemlo sipai te chuan mi zahni somli pasari chia kan laka phlum abak chu midang kuta thi ni anti he hi tuna sipai te tranfung ani le meka kan poi khoina hi midanga idem dai te angu ti chu anthu pui ber ani mek mitam jok ka phlum tu te chu misual police le sipayanga in thuam te ania kan thil tianga lanti ran tum zo kane anti Myanmar sipai hruai tu hian ASEAN ram hruai tu te rotna hian thutiam anei lem lo ni in an press statement atangin alanga an thil phu te hi sipai te hian thutiam om lo chuan an ti hlo tling lowang ti hi mi hring dik na chanvo hum hal tu te ven thon ber ani mek tunan in biak na ang te phei hi chu mai chana in mukher lo poin soi fel thei ania engti ka nge boina chingfel tura an thil phut panga te hi an hlen chuang tia hian hun tiam engma om lo boka sipai te hi chuan kan ti don reng ti chungin an ti lo to pang anti heba ka hian ASEAN kalphunga tual chung boina a in rol lo chu an thu puyania sipain sarkarna an siam chu hun kal towa an lo thlop deu reu to thin boka beisei asang vak lo tharum thole mitang chhuwa bik hi an ti hlo tling lo ani chuan engtin nge mala kaniang tia engma soi alom lo boka an thutkhawm hi omzenei lo mai maya achuak don ni na lang tin NUG Deputy Foreign Minister chuan asoyane tharum thona bi ka hian ain nam noi zong zong te zom tur ti lam hoin ASEAN Summit a hian thu anda boka NUG chuan Myanmar ram chunga thilom dan hi ASEAN ram te hian an hrechiang lawane mipuin tharum an thonga an ngaya mipui tamjok chu ral thuam po nei lo tharum thona telova lungoi lo na lantir ania anei te poin anin ven himna tan bak an manglo sipai te hian min hnuai chein ti luina in min nop be antuma tharum nen an chezo kane chuwangin ain nam hnoi tia hian mipui lam aron mertel hian kan buaina hi an hrechiang lo hle tialantirani antia an buaina hrechiang lova thel mi antum chu atirte tangin ASEAN hi an hlawhchham ngala an ngai deuh bur mai bokane heti lai hian ASEAN Summit a hian ramsang rang te chuan tharum thona chuak chu andem thu an soi chuak thewa buaina are theina tura malak dan tura hian anin lungrual viau bok
kong le lama chuan ASEAN palai ten in biak na an nei puyang ti po thu nei na in chu an neya sipai te hian vo ti ching pen na chu an buaina berani ti anon chuan lam le ngei don boka NUG hian in thlan that le an du te ani ngot lo chuan in biak na hian in rem na nei chu a har save phat don niin alang bokane ASEAN ramte thil phut panga a hlotlin theina tur chuan sipain thu an zom turani ti lamain thu an zom lo huna ramdangin ma an lak dan tur chu apoi mo jok don ti na ane